September ni som pariat sang ni som ni pali ni lai ni ani a bazar thlir tu te chibai ule Delhi Chief Minister Arvind Kejriwal chu Nimin Khan bang ta a ai o turin na minister zingami atisi chu ruat ngalani Kejriwal hian soitongin Nimin Khan Delhi Lieutenant Governor VK Saxena nena Chief Minister atanga abanna lekha athelu ta Nimin Vekhan Aam Aadmi Party MLA te chuan meeting nein heta hian an party leader Dilip Pandey chuan Kejriwal chu minister thar tur rot turin na soma AAP National Convener Kejriwal chuan Chief Minister turin atisi chu arotta a AAP MLA zongjongin an thlop thu soin atisi chu AAP Legislature Party leader ta nan thlang chuak ta ngalani tunthani somni paruk le ni sari hian Delhi Assembly hian special session nein atisi hi Chief Minister atana laklu ani beisayani atisi hi kumsomli pathummi chawni in Kalkazi atanga MLA atana thlantlin ani a Kejriwal sarkara minister ruat ani lawa mase minister Manish Sisodia le Satyendra Jain teman ani nuwa minister atan ruat ani a kumin Independence Day po khan Kejriwal hian Delhi sarkar program a nampon zar pot phar turin alo ruat to a mase Lieutenant Governor VK Saxena chuna phal talawa khatatang khan AAP shwai tu ten atisi an rin tok zia a hriat thei ome Chief Minister tura thlanani nuwa atisi hian Kejriwal chunga lom thu asaya Arvind Kejriwal hian min ring toka hemo phurna hi min hlana Delhi mi puite hena in fapa in unaw Arvind Kejriwal hi arin omle dik em wangin Chief Minister ni tir le ngei turin kangen chewani ati Delhi Chief Minister turani wangin atisi chanchin hi tlem in thlur bing thui hlekila atisi hi kumsang hazakwa somriat pakhat jun niriat apiang ani a apa chu Vijay Singh ni in anu chu Teipta Singh ani a Vijay le Teipta te hi Delhi University professor ve an ni a Vijay Singh hian a fanu atisi ming hi sa in atisi Marlena Singh ti asa a Marlena ti hi Communist Party ta na mi poimo pahni Karl Marx le Vladimir Lenin te ming kai kopa aphu ani in soyani a atisi hian kumsang ni som pakua MP candidate ani khan aming lai hola Marlena ti chu paita a achan chu miten Christian emon ti thin wang ni in an soi Punjabi Rajput chung kwa an ni a atisi hian social media chuan atisi AAP ti in account aneni atisi hian social work lama atho pui thin Pravin Singh chu pasala ne ya Pravin hi IIT Delhi le IIM Ahmedabad atanga degree ne ani a consultancy firm shranga atho nuwa social work lama ain mangtani zirndalama atisi hi St Stephen's College atangin history graduate ani a chumi nuwa scholarship mu in Oxford University a MA zole a chumi nuwa John Rhodes scholar ni in Oxford atangin education research abeni atisi hi AAP din tuzinga telni in sangni som pathum Delhi in thanpuya khan AAP manifesto siam tu committee ya atela kumsang ni som pakwa khan Lok Sabha MP candidate ni in atling zo talawa AAP political affairs member ni in TV lama anwar chu aber thu sei thiam le thil hretakani kumsang ni som ni Delhi MLA in thana khan Kalkazi biala tangin thlantlin ani a education department changtu Deputy Chief Minister Manish Sisodia advisor ani a Sisodia le Health Minister Satyendra Jain te man ani nuwa Nikumars Nikwa Khan Cabinet Minister tan laklu ania Delhi Minister zinga portfolio nga berni in Department som palia en kol mekani atisi hi laklu ani huna chuan Delhi in Chief Minister atana meichi an nei pathumna ani dona Congress Party shwai tu Sheila Dikshit le BJP shwai tu Sushma Swaraj te hnung azui dona Delhi Chief Minister ni theino pangber ani pokang West Bengal Chief Minister Mamata Banerjee nen India rama meicha Chief Minister ani dundon ani nimina khovel chanchin tharlang sa ber chu Lebanon ramchunga pager mangtu te khola pok sup sup mai kha ani ome pager device hi electronic device te takte ania internet connection ngai lawa text message donna le inthon na man ruwa ani a sanga zakwa somkwa chhole sang ni chawa po mangtu anla tam hle a amangtu te chon he khola hian code an chulu ta chumi mangchuan pager mangtu te chu anin bepop theita a
text message toy te le notification te lang theya model then khata chuan a hmang tu te chuan message an don te chu an chang let theya o hmanga in biak po theina chi te po a oma ma se mobile phone angin number tam tak a om ve theilowa smartphone lar ma kha chuan a lar ve hle a ma se smartphone in aron lu lan zo ti ti to a tuna hian mun then khata Belgium te a manala ni thowa Lebanona Helpol Hezbollah te chuan Gaza war hnu khan an mi le sa te chu Israel in an network an khoi buai theya wangin mobile phone hmang lova pager hmang turin an in thrila an hmang na saviawa ni ome nimina Lebanona pager apu awak na chan hi hriat aniri lova Lebanese Broadcasting Corporation International LBCI chuan pager server chu tu tenamo an heka pager call in a zolo script siamin script overload chuan battery chu nasataka tisai na pu pha ta ni in an soyani nimina pager puak wakawang hian Lebanon ram chunga mi pariatan thia hliam sang ni jasari somnga aya tam an om ni in puana ni a Iran ram sarkar en kol TV chuan he thil thenga wang hian Lebanona an ambassador Mostaba Amani point hliam atuar ni in an soya he thil thlen hun hi Lebanona tlailam dar thum le chan vevel ni in India rama chuan zandar rukvel ani ponto thinangin Hezbollah te hi Iran in a tranpui firfiak polan ni a Hezbollah te hian Hamas ho an tranpui ve thunga Gaza in dona hian an in thlunzom deuh puta nimina pager puak waka hian Lebanese parliament a Hezbollah ayo tu Ali Amara fapa po athi ni in Saudi Arabia News Channel Al Hadad chuan an puang Hezbollah te chuan rual deuh thoa Lebanon rama pager puak wak mai hi Israel in an beina ni antia Lebanon ram mai baka Syria ram ko pui Damascus a po pager puak hi a antibok ni Zankhan Times of Israel chuan pager puak awanga thiza thipakwa an ni a hliam po sang ni zariat an tling to ni in an ziak ani hetila hian nimin khan Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu chuan Gaza in dona chu zawani don ti soin he in dona hian Lebanon nena an in rina laya Israel mi tlan chemek ten an in an pan le theina tura malaka ni ang ati ponto thinangin Lebanon lamatang hian Hamas te tan puitu Hezbollah Helpol te chuan Lebanon ramri hnai Israel ram chuni tin deuh tho drone le rocket manga an bei thina wangin ramri hnaya Israel mi pui sang chuang fe te chu mun him lama thiar chu an ni meka hengmi te hi him le dam taka an khuan kir le theinan Israel sipai te chuan ma an la don ni in Netanyahu hian a soyani hemi chungchanga hian Israel ram defense minister Yoav Gallant point Netanyahu hi a thlopa Israel a zinmek US palai hna Gallant hian Israel ram marlama cheng mi puita him na chu sipai chakna manglo chuan nei theani to lo ti alo hrilani hetila hian Hezbollah official te chuan Gaza in ka hayan nei thei chuan Israel an beinan ti to pang ti an soya Gallant hian chu tiang soi hunani to lo ati ni in puan ani bok Donald Trump tha tumna chanchin kal zel kha hanchun zom le lokila tha tum tu Ryan Wesley Root chu silai ka inhoi thu buai pani siam sakani a rin angei na thu buai hi federal court a soyani ang FBI ten an chuina Root hi Florida golf course a hian Trump tha tum hian da kar som pani don lai hnim bung hnuaya biru a AK-47 rifle lot sa in en hlatna scope nen alo in chop thlapa Mase Trump ka tum hian silai met puak lo ni in Secret Service te chuan an soi US Attorney for the Southern District of Florida Mackenzie Lapointe chuan FBI in he thil hian chui thu a soya Root hian President Louis Trump hi ka hmain ama veng tu Secret Service te chuan palhung na thir len kara rifle do tan hmu wangin silai an met puaka hemi hlau hian Root hian a silai le man rodang te tlan sanin tlan chia a Interstate 95 a police ten an lo man ta thowa a motora hian car danga tanga ruk number plate a bel ni in an soibok nimin lama soito angin trama tha tumna thlengnon le hian zo na ti tam hle a trama hun man dan tur hi mi pui hriata puan ani ngai lova chuti chungchuan golf a khel tur lo hrianom thei hi tu thiam lo nge ti te chui mek ani a heti la hian Trump hi golf tui takani wangin Florida anina chuan golf a khelang ti ero rin lok a harsalawang an ti thung Root hi kumsang ni pani khan license nei lova automatic gana kola wangin man alo ni to a sang ni som khan ruk wangin man alo ni to boka
a chanchin hi FBI ten an chui chiang mek zel ani nimin khan England chanchin bu Daily Mail chuan Russia chuan Arctica englai poa ti pu mai thei turin nuclear bomb nei ti antar langa Russia Nuclear Test Site Director Rear Admiral Andrei Sinitsin chuan thupe kan hmu phot chuan enghuna po nuclear bomb test turin kong engkima anin ringreng ti asoi ni in an ziakani Arctica nuclear test na mun hi Russia hian kumsang khazakwa somkwa October tha tangkhan an lamang le lova ma se order an hmu phot chuan man ruwa engkiman neya mishing pon nei ni in Sinitsin chuan asoi an tia hemi ma hian Russia ram MP Andrei Kolesnik chuan President Putin chu khothangram te vaunan nuclear bomb test na thupek ti chuak turin angen to ni in antar lang bok heti la hian US sipai ti chuan Ukraine hena ral thuam pek tur an nei tam to lo ni in CNN chuan an report ve mek boka Biden a sarkar hian Ukraine tran puinan hian man mai thei tur poisa dollar tluk le ding on rukvel an la nei chungin kumhni lai indona kalpui ani hnuwa Ukraine in an mamo an soyang ral thuam chu US hian stock an nei tam to lo ni in US official panhi chuan an soi ni in nimin khan CNN chuan an tar langani Biden a sarkar in dollar tluk le ding on ruk an nei mek hi September thachunga man tura ruam manani a hetiang zat hural thuam pek mai tur hi an tlak cham tana wangin US Congress a he fan man thei hun chung hi po sen deal mek ni in Pentagon Press Secretary Major General Pat Ryder chuan a soi an tibok tuna hian US ral thuam siam tu company te chuan Ukraine mamo zat ral thuam hi an siam hne lo deuh ni in soi ani a US sipai te poin an mamo ang zat an kol verenga ngaya wangin anin dai lo tran ani bera heti la hian Ukraine President Zelensky chuan US le thurwal pui te hian anin tiamang ral thuam an pe thei lo chu alo au pui mek zel boka US hian Israel a ven pa reng angaya khochak lama Taiwan le Japan te veng boka a in dai tameu lo ani mai thei ani bazari lo thira wangin kan lo me